chỉ mấy cái gule với nè cái PNP Electronics setup dan cái lâu thì lòng đón đi yes click chuan hei heta hian hei a hnuaiah hian configuration ti awma chuan configuration ah hian hei kan set tur awma hei kan set ang chuan hei hemi a hrin hian a englo a thei chiatin ani a hrin hma chuan a ti theilo tin ani ti chuan hemi hma hian hei hemi hi receiver le laptop hi thlun zawm phot tur ani ti chuan kan hei ngawi hei set tur awm neuh neuh a hei chu set sa ania ha chu boina tur awm lo wa kan apply ang apply hnu kan okay ang ti chuan he ta hnuaiah hian registration ti awm le a registration ti awm le a heta hian pairs registration ti na tur ni helai hi mo chuan ta heng kan eng lo nga hei chong mo tuna chuan an chong tin kan ti topang ning chuan heta ram select tur awm le a Afghanistan te lo ni ta se he ta hong chuan heta hian ram select tur awm le a hei chu Brazil te lo ni se heta hian achunga hian hei weight category te cadet mo ti khan male female ti kha than tur awma qualification thlengin ti chuan hei hi registration kan ti ang registration ti chuan hei heta hian a lo langa chunga hian hei tuna mi kha hei a hman mi register to te pawh lo lang nuai ani hi ti chuan tuna kan ti kha hei kan luta mo hei heta hnuai hian buan hei chung hong ti in sian a ku name thei helai hin mo ti chuan heti hian hetia awm hnuai hian electronics chest guard le headgear kha a connect thei chani tuna hong hi kan lo connect masadon ni hong hei hi helai hian hei ka on to a helai me tur nia long press ania ti chuan hemi hnuai hian hei kan met leng ti khuan a lo de zeu ang a de zeu hnuah khan heta hian head ya khan kan metang ti khuan khutia hrin lo khu chuan a connect thei lo ni ti chuan headgear zwa headgear emo chest guard kha lu zok a ti ma sak theya tuna chest guard kan ti leng chest guard po kha he anga yang chein hei kan met lenga lo tit mang tat kan met leng a eng le a chuan heta hian tem bar dewa trunk register mai thunga hian hei chest guard ti chuan hei hi arwala ti lo tur ni arwala ti chuan ein connect to na khami wang khan akal kha adik lo ber thin ni atla chopte tein hong headgear kan ti don chuan hong headgear check kan onanga ti chuan tuna hong headgear kan ti le a in connect le a so hong chest guard kan ti le a hen chiang viau in ka hre ni boin chu chuan heta trunk register han okay ti chuan hemi hnuai hian hei heta chunga hian helai chunga hian hei start option ti lo awm le a ta hian kan click ang ti chuan round kan khel za tu kha hei ta hian hei kan clear anga chuan minute hi kan ti do ni chuan kan apply ang chuan kan yes anga ti chuan hei hit register hi chuan hian 11 ani 11 power kha kan pet lunga ya hei hi du chuan practice na ni boka kan edit anga kan edit thei ni 10 bela poda theya 10 a kan danga ti chuan kan apply ang ti chuan close ti chuan match start thei ta ni match start theya ani pet mola hei lock kan eng lo tur chu helai hian test na oma hei mi anwai hian test na ti chuan kan thei hian test na oma hei test na ani ti chuan a test na kha hei ten chest guard le kha chu kan threbek toina rin om chuan an test zo kan close anga
oh yes ti chuan ta hian match kan start to mai don ni hei pau play button oma khuan match kan start ti kan start a chuan hei hi kan pau sang gamjung te kan pedon ni chuan hei helai hian om phei veka hei technical point thlengin hit register up na thlengin oma gamjung punch chest guard apet technical point ani ber chu atiang kha pause nu a chau pek tur ni chuan chumi zo vela thian kan start le thina chuan khati zong kha ni e ka lo me thank you